Mosiali bung 18 na CCK Lalchhuanawmi ziak ngaihthlak ngaihthlak chhunzawm ang aw. U Hminghlu nen kar khat hnuah honeymoon hmang turin spot ah kan liam a. Thlenlim atangin hna kan thawk char char. Kan ha em avangin chaw kan ei peih tawk a, zan lamah pawh engmah kan ti peih lo. Ninga chhung chauh awm tur kan ni a. Chumi chhung chuan a chei hna leh cottage rem fel ngai kan rem. Hlawhfa ruih ngai lova mahni chauh a tih fel mai thei a lo ni tawh a, U Hminghlu-a thawk rim em a ni. Ni nga ni chuan kan zo a ni ber tawh a, chawhnu tangin kan thu hle hle tawh. U Hminghlu-a'n, A tawp zanah bung tlauh tlauh ila ni mai, a tih chuan, I bung tlauh tlauh dawn nia, ka ti a. Minute khat chauh aw, a ti leh a. Minute khat chauh a tih hian awmze dang a kawk daih zel. A hriselna ka ngaihtuah em avangin tun thlengin ka la phal lo, ka phal lo tluang zel dawn. Ka chhan loh avangin a hrethiam a, a phun hluk hluk a, a sikret min zuk san daih. A tih tauh thiam ve dan. Taksa lo hahdam deuh nen honeymoon hman tawp zan a nih bawk avangin U Hminghlu nen chuan kan duham hle a. Ina kan chhuah ngam loh thawm thlengin kan chhuah ven thawn tur awm hek lo. Sihal nupa inchhaih min ti an awmin ka ring a, min hre phak chu awm ngat se chuan. U Hminghlu-a'n ka dul tlang a zut heuh heuh a, a ruk tak chuan mutthilh ka duh tawh. Nuam a la ti em avangin ka tawp san duh mai bik lo va, chu lo reng ah. Amah hian min tih harh dan a thiam em a ni. Kuri minute khat tak tak a tih chuan Mu ang tiin puan a inkhuh ka tum a, puan a pawt chang chang. Kuri, i uikawm a ti hluk a, ka nuih ver ver. A tih tauh hian a hmeltha zual zawk tih ka hmu chhuak. Kuri, minute khat lukhamin a inkhuh a, a phun hluk hluk. A khawngaihthlak hle na chungin mithiam zawk ten an phal lo miau a. Hriselna tana that loh em avangin ka phal thei tawh lo. Ka kuah a. U Hminghlu, i hriselna in a tuar ang tih ka hlau va lawm. Lo na vak ta la ka tuar dawn lutuk. Pangai takin a tih theih reng a, chuvang chuan ti tau tawh suh. Ka hrisel that em hi ka chauh thu ka la sawi miah lo, a ti hluk. I hriselna in a tawrh chuan kei min nghawk dawn a, chu chu i duh em ni? Ka thlem ti tih a. Duh lo, naupang ang maiin a ti bul nghut a. Duh loh chuan min lo kuah rawh, ka ti a, la ti tauin min kuah duh lo, a rukin ka nuih ka nuih. A hnuah chuan min kuah ta a, I uikawm manah i muhil tur a ni lo, a ti a, ka pawm mai ang. Min fawh chuan ka fawp let a, changkang tawkin ka fawp thiam ve deuh tawh. Tuk chuan eikhamah kan ti fel leh zung zung a, chumi hnuah inbual hmasa leh phawtin ka nu leh pa te kan tlawh hawng a. Ka pa in pek hluah awmin chuk tuah huanah ka nu leh Venhimi ten kal thung. Pek hlu pawh chuan min lo la hria, kan inpawm tlei khawp. Venhimi te nufa in ka nu leh pa an awmpui reng a, U Dinliana'n nupui a nei bawk nen an la haw lo chu ni. Ka pa pawhin haw tir a duh lo bawk a, pek hlua'n an khawhar a hnem ve em a ni. Ka nu leh Venhimi hmu duh hle mai ila, an awm loh avangin chhun thingpui inzawhah kan haw ta a, ka ngai vawng vawng. Hawhna kawng a dang a, in a dang. Nu leh pa thar, unau leh thenawm khawveng thar nen khawvel thar hlakah ka insawn a ni mai awm e. In kan thleng a, kan nula pakhat chauh a lo awm. Ka pi leh pu ten leng a, dawrah Pu Lawmsanga te nupa an awm a ti mai a, U Hminghlua'n Khawiah ngei thiannu? a tih chuan kan nula in Pu Lawmsanga'n dawrah a hruai phiah fai ngai a awm a ti a. Kan pindan kan thlen chuan U Hminghlua hmai tur chhan ka zawt a. Kan haw dawn tih an hre sia, ka nu leh pa tal awm se tha mawle a ti a. Kan nula awm tho alawm, tlai an lo haw mai dawn a, a ho lutuk ka tih sak a, a nui deuh. A hmel erawh a la dur tho. Kan nulai nen eirawng kan bawl a, chawhmeh siam danah kan thu inhmu hlei thei meuh lo. A kutah dahin en ka zir ta zawk a, ka zawt zel bawk a. Kan nula pawh chuan nuam a ti chho va, kan titi rual ṭan. Ka nu leh pan lo hawng a, ka pa in i pi dam ṭhat lo avangin kan va leng a, hun nuam tak in hmang lai tih buai che u kan duh lo avangin kan hrilh lo che u nih kha, a ti a, U Hminghlu a bu nghat nghat. A hmel dur a kiang tawh bawk. Ka nu, ka pi chu dam deuh em? ka ti a, bul deuh deuh hian, Dam mai ang. Kan inbual ange, chaw ei hma ang u ka ril a cham, tiin min chhang a. Ka pa hnung zuiin an pindanah kal. Nuam lo ti viau mah ila, min duh lo tih ka hriat miau avangin ka ngai thu tak duh lo. U Hminghlua'n harsatna tawh laia ka rinawm ve tlat avanga kan inneih min phalsak mai kha a ni a, chuvang chuan ka vui lo. Min la ngaina thuaiin ka ring. U Hminghlu te unau a naupang ber, Zami school bang a lo haw chawp chilh a. Zami, i lo haw tawh a, i chau em? Min nuih ringawtin pindan a chho a. Chap tawp ila dem ka hlawh viau ang. Kan nula mit hmuhah a inthlahrun awm ngei mai, U Hminghlua'n. Keimah ka chau, thingpui min lo siam, a lo ti a, TV hmaah thuin min lo nuih suk suk. Thingpui ni loin cola ka pe zawk a, cola ban pahin a bulah min pawt thu. Phun sup hian, In dan i duh chuan sawi la, kan indang dawn nia, a ti a, in dan mai pawi ka ti lo. Mahse, a la hma em a ni, chu bakah a mawi lo ve deuh ka ti. U Lawmsanga te chhung an lo hawng a, an fapa Philip-a school bang hruaiin an dawr an awmpui a, an lo haw rualpui mai zel. U Hminghlua te hian wholesale dawr lian leh hung tak an nei a, U Lawmsanga'n a enkawl. Chhungkua kan kim tawh bawk a, zanriah kan kil a. U Evelyn-in kan honeymoon hmanna chanchin te min zawt a. Hna kan thawk tluan ka tih chuan a nui har har. U Lawmsanga'n, Keini chu Singapore ah sin kan kal. Passport buaipui chhung a rei mai pawh a, mahse hlawk, a ti a, ka nu tih loh chu kan nui. Kan nula pahnihte pawn nui sen sen. Mahse, honeymoon atanga kan haw ni hnih hnuah chuan thil mak tak a thleng a. Ka nu chuan kan nula te awmna tur hmun dang zawn sakin a awm tir a, tihian min ti. Hna nei lo awm chhun ilia, nula nei a tul lo. Inchhunga che tu mawi awm tawh a. Chuvang chuan vawiin atangin i kutah he inchhung leh pawn hi awm. U Hminghlu a na hriatin ka nu bulah, Siampuii emaw tal hruai leh rawh. A nih loh pawhin midang awmpui leh ang u. He in lian tak hi kuri chauhin a enkawl thei hleinem, a ti a, zanreh ei lai a ni. Ka pa in, Chu, Siampuii te thian dun kan awmpui tawh dawn lo tihna maw? Han sawi chiang teh u, a ti a, ka nu in, Sawi chian tur a awm lo. Tunlai mo hi in no lutuk. Nau paw chungin inchhung tifelin ka enkawl thei. Ei rawngbawl pawh ka kut a awm vek. Nula dang zawn a ngai lo. Chhungkaw member kan pung zel dawn a, pawisa lama inrenchem zir tur a ti lang lang a. Ka pa in, Nula pakhat tal te chu awmpui a ngai alawm. Siampui te thian dun a awm an awm loh chuan khuan ti har mang tak e a, a ti a. Tlemin boruak a zang hlek. Mahse U Hminghlua hmel hmu nuam lo. U Lawmsanga te nupa inthun nei ve si lo. Ka pa, Siampui te thian dun ka dah nil dawn alawm, min la ning mai thei a nia, nui ver verin ka ti a, boruak a zang mawh khawp. U Evelyn-i nen zanreh eina kan ti fel a, ka pa in Mo upa zawk zah thiam turin min chah ngun hle a, ka zawm tha ve viau. U Lawmsanga nen ka u tiin ka ko ve ve a, U Evelyn-i chu Ka u khawia dah tur nge? Engtia tih chi nge? tih te ka zawt reng a. Upa zawk chuan min hrilh fiah zel. Kuri, ka nu thu angin ni rei lo teh tal han awm phawt la. Nangmah chauhin i tlin lo tih a hmuh fiah hunah nula dang a ruai mai ang. U Evelyn-i phun sep sep. Mutna ah, U Evelyn-in inchhung a enkawl ve tho em? tiin U Minghlua ka zawt a. Enkawl lo. Papari chauh kan awmpui kha Siampui kan awmpui bel alawm. Puk lawkin U Evelyn-i lo lawi a. Awm thei chhungkua an nih avangin ka nuin a lawm hran pa hrim hrim. Ka pa bulah ka lo sawi ang a, an inthu nei ber. Ka pain a tih tlat chuan ka nuin a hnial ngam dawn lo, a ti a, ka ngawi rauh rauh a, U Hminghlua'n, Thil pakhat ka hria, heti hian ti ang. Naute siam thuai thuai ila, ka nu chuan nula awmpui a rawt chung mai ang, phur tak hian a ti a, ka chhan hmain min fawp. Ka phur ve nghal mai a, min chawh phur dan a thiam reuh tak tak a ni. Mahse rei kan infawh hmain U Hminghlu phone a ri a, a phun hluk hluk, a lungawi lo ngei mai. Aw RD, a tih chuan kawr ha thain sam ka hui tha a. Thinrim taka, Engtin maw awm? A tih chuan ka phu nasa a, ka hlau tel bawk. U Hminghlu an min lo en a. Ka mitmeng atangin ka hlau tih hre ni awm takin min lo kuah a, dam deuh zawk hian ka lo kal a ti a, a thinrim a thunun viau. Eng thil nge thleng ka tih chuan PC ah damdawi a OD nih chu Zakaria leh Ramlian an awm hnai hlauh va, chuti ni lo se kan chan hlen ang a ti a, nghet takin U Hminghlua ka kuah. Ka lo haw thuai ang, min lo nghak lovin lo mu la, ka va kal lawk ange a ti a. Awmhran a tum chuan ka kuah nghet sauh. Kuri, ka lo haw thuai ang. I rualin ka lo kal ve. Kan pindan hi zau lutuk a, mahni chauhin ka awm ngam lo, ka ti a. A nui nghawrin min fan chhuah chuan ka hahdam zawk. A nih tirawh kal thuai ang, a ti a. Insiamin hnuai lamah kan chhuk a. U Lawmsanga leh U Evelyn-i ten TV-in lo la en a. Kan kalna tur hrilhin bike-in kan inphur chhuak. U Zakaria te in kan thlen chuan a pindanah kan tlang nghal a. U Zakaria te in hi chu kan in ang chiah a ni. Vawikhat chauh luhna mah ni se ka tlang nel ruh ang reng. U Zakaria khumah U PC a lo mu awn a, Zeta leh U RD i tih loh an kim vek. An in lungrualin an in hmangaih tawn a, an entawn tlak phian, U Hminghluan. Vawi engzat nge nghei rawh ka tih che. I thei lo a nih chuan tanpui che in ka enkawl ang che ka tih kha. Zan in atang hian nghei ang che, ka kut a i awm tawh, a ti khur khur. U PC-a ai mahin U Hminghlua ka khawngaih. U Remsanga'n, Kimi nen an inthen nghawng a ni lo, an buaina bawk kha. Thih duhin a bar nghek alawm, a mang an thlak tak tak a ni, a ti a. U PC-a a meng aa phual a, biak tlak a ni lo. Eng nge buaina dang awm le? U Ramliana'n, Aizawlah awm ang ka tih lahin a duh tlat si lo va, lunglian lutuk mai, a ti bul bul. U Hminghlua'n, Pachuau lunglian ni tlat hek, a ti a, an khi suk suk. U Zakaria chhungte an mu tawh a, chuvang a ni mahna, U Hminghlu te pawn phun sup sup. Pindan atanga chhuakin choka ah ka thu a, an thawm ka ngaithla. An thianho in hmangaih tawn zia ka hmuhin ka hre tawh a. An chhungte theuhin an inṭawiawm that dan pawh hi a ril. An thianho bakah an chhungten ngaihsan awm. Kuri, hetei lo awm daih a. U Hminghlua chu ka nuih sei a, ka bulah lo thuin min kuah a. Veranda inkawm ila lo kal rawh. A nupui ni loin a thian satliah ka ang alawm le. U Hminghlu chuan min pawm a, a sir zawnga min pawm a nih vangin a hmaia thin urna leh thlabarna lang ka hmu chiang em em. U Pisia nena an thu thuh ruk hi ka hre chak a, min hrilh duhawm si lo. U Hminghlua'n, Kuri, ka hriatna hloin tunge ka nih tih theihnghilhin in hre lo pawh ni ila, pian nawn lehna ah pawh awmin ran ah piang nawn mah ila nang chauh ka hmangaih ang che, a ti a. Ka mita min en tlat avangin a daw mai mai lo, min ṭhawng reng mai. Inthlahna thui sawi lo tiraw? A nui suk a. Inthlahna thu ka sawi ngai lovang. Min pawm vawng vawng a, min kalsan hlau takin ka kuah let bawk. Min hrilh theih loh thuru ka pai reng chuan a la thihpui mai ang tih ka hlau a ni. Mahse, kan haw a kan mut hnuin U Hminghlua'n, In thianpa Nunmawia kha PC-a nuhrawn fa chhawm a nia. No no erawh a pa leh a nuhrawn inkar apiang a ni thung. No no i vang hi nia an in a chhuahsan theih loh. A nuhrawn chuan PC-ah ngaizawng tlat a. Tin, kum inthlau lo tak an ni leh zel nen. PC-a pa upa lam tawh tak ai chuan thaza rual PC-a thlan awm zawk bawk si. A nuhrawn chuan a beiseiin a rukin a zar buai reng a. A pa leh a naute hlimna bo loh nan a sepui ruah tuar tlawk tlawk ta nih hi, a ti a, ka hrethiam ruak ruak. Kimin a hriat hunah khawngaih ngawt ang. An inthen tawh a, kir tawh lo se ka duh. U PC-a insiam tha phawt rawh se. U Hminghlu-a'n a sawi chhunzawm leh. Tum khat chu a thawiin a pa bulah ka sawi a. PC-a zawk a dem a ka hriat khan ka ngawi ta daih. PC-a ngei pawh inhrilh se sawt dawn lo. Aizawla awmpui ka tum lahin Nonovi ngaihtuah tlat si a. Nonovi puitlin hun kan nghak ta ringawt a nih hi, a ti. Thla tharah Nonovi te exam result a chhuak dawn a. A pass a nih chuan Aizawl College kal turin ka fuih ang. PC an a awmpui anga a tan tak a tha, U Hminghlu chuan a ti leh a, a luang liam hneh ngang a ni. U PC-a thuruk ka hre ta bawk a, Mahse ka awm a nuam thei chuang lo. U Hminghlu pawh hian thuruk a la nei tlatin ka ring. A tuka hnathawk tur an liam zawh vek hnuin ka pa in thutkhawmna pindanah min ko va. Ka nu pawh U Lawmsanga te bulah kal. Inah ka pa nen chauh kan awm a. Kuri, Hminghlua hi psychiatrist panpui tawh la. A dinhmun ka thlir hian a derthawng riauin ka hria. Nangin i tanpui loh chuan tanpui theitu tur an awm lo. Zela awm chhungin vawi eng emaw zat a kaih a, in entir turin kan hruai thei lo. Ka ring che a, i kutah ka dah nia, a ti a. Zela awm chhunga a kaih thu sawi chuan min ti phu a, ka hre miah lo chu ka thin a rim hnuhnawh. Ka lo sawipui ang, ka ti a, inchhung tifelin ka thu hman hlawl lo. Ka pi dam tha lo kan turin ka pa chhuak leh a, mahni chauhin ka awm. Thingpui in hman lovin ka phe buai a, tlai lam eirawng bawl a hun mai nen ka thu hman lo. Zami lo haw ka be luam a, min chhang dawn lo emaw ka tih hnuah ka inthlak thuai anga ka lo tanpui ang che, a ti a. Pawl 12 a zir tan a, science a zir avangin lehkha zir nan hun tam a mamawh tih ka hria. Min tanpui a tum chuan, Thingpui kha in la lehkha zir zawk rawh, chaw ei dawnah ka lo ko ang che, thingpui pek pahin ka ti a. Zana zir theih tho alawm i buai hmel si, tiin min hnial a. A ngai lo, thingpui in thuai thuai la lehkha zir zawk rawh, ka buai hleinem, ka ti ve tlat. I buai lo tak tak maw? Ka bu nghat a, thingpui a inzawh a a pindan a chho a. Zamin min haw lo tih ka hria. Tawng tlem ve tak a ni pakhat a, ka nu chauh hian min duh lo ni ta in ka hria. Eirawng bawl zawh ah ka insil thuak thuak a, choka ah thu in phone ka en. U Pc-a thuruk lairil ber ka hre ta bawk a, U Hminghlua thuthup dang nen. Zela awm laiin a lo kaih reng ni awm tak a ni. Engati nge min hrilh hre em em le? Ka pa lo haw hnu rei lo ah ka nu leh U Lawmsanga te chhung kan lo hawng a, hlim takin ka chhawn. Ka nu in, Chaw ei nghal ang u ril a ṭam, a ti a. Ka nu, U Hminghlua lo la haw lo, ka tih chuan, Eisan ila ni mai lawm, a hun a lo haw hlei lo, ka nuin a tih chuan mak ti ruh ang reng takin ka melh zeuh zeuh. Ka pa in, Hminghlua chu nghak ang u, a lo haw har tawh lovang, a tih ve pawhin ka nu in, Ni dangah kan eisan fo va lawm, a ho mai mai, a ti tlat. Chutia U Hminghlua nghah chungchang kan sawi laiin a lo haw hlauh va, eisan ngai lovin chhungkaw kimin zanriah kan kil. Chumi zan vek atang chuan ka nu in U Hminghlua en hran en hran zia ka hre chiang ta a, eng dang vang a ni lo. A unaupa thattu ah U Hminghlua ngai nghet tlat. Chu pawh U Hminghlua ruih duh in a that ah ngai. Ka nu leh pa TV en laiin U Hminghlua'n, Ka pa, picnic spot enkawl a ngai tho a tiin a hnaihah Kuri nen kan insawn mai dawn emaw ni ka tia, min phalsak thei lo maw? a ti a, ka pa chuan, Phal loh thu awm hleinem, i nu han dil la, nui huah huah chungin a ti a. Choka lama che pahin ka ngaithla ve kar, U Hminghlua'n, Nu, i phal lo mi? dam dupin a ti a, bung deuh nghut hian ka nuin, I pa thu thu, a ti a, U Hminghlua ai mahin ka beidawng mai thei. Ka nin thiar lawk tiin ka pa tho va, ka pa awm loh hnu chuan U Hminghlua pawhin eng a sawi lo. Thaw tum chuan ka nuin, In dan ka phal lo, in no lutuk ka tih kha. Inneih hlimin tuman in dang ngai lo. Mipai nia nupuite thu thu in awm suh, a ti a. U Hminghlua chuan chhang lovin a thawhsan a, pindan a chho. Ka nu chuan min lo kal chilh nghal mai. Nang hi, i pasal thu hnuai tum hlek sung che. In duh danin in hmang tam tawk tawh. Ka kut a awm in nia, ka chhuah tir mai mai lovang che u, min ti a. Chhan ngaihna hre lovin ka kun ngawr ringawt. Fel takin TV enin a thu leh a, ka ngei ruh ang reng. Uievlinin phun sep hian, Engah mah ngai suh aw, a tawngkam mai mai nih kha, a ti a, ka bu zeuh a, ka nui thei meuh lo. Pindanah ka chho va, bathlarah thu in a lo indawm kun. U Hminghlu, vote i ti lo mi? Hlim tak hian ka bia a, a bulah thu in, U PC a tha em? ka ti leh a, ka darah min kuah hle hle. A tha zel a ni mai. Boruak kham lo angin a thaw hraih hraih a. U Hminghlu, i tha tiraw? Ka aw khur. Ka tha lawm. Ka thaw hluai vel mai mai nih kha, min nuih se in a ti a. Engtin nge psychiatrist ka panpui thei ang aw, ka sawi ngam mai lo. U Hminghluan, Kuri, hrehawm i tih loh nan theihtawp ka chhuah ang, min ring turin ka duh che. I tan ka thawk ang, i tan chauh. Ka biang tuai heuh heuhin a ti a, hlauhthawnna in min man vek tawh. Zan hlimawm tak ka hmanpuina chungin ka hlauhthawnna reh thei lo. U Pichia dam tha tawh se ka ti ngawt mai, thu zawh fiah ka duh. Tukṭhuan ei laiin ka pa in, Hlua, in dan kan phal. Puitling tho mah ula, in puitlin leh zual nana tha nge? I nu leh pa te hi min thlah thlam mai bik lo ula, a ti a. Ka nu a men dur em avangin a hmingin ka nui mai mai. U Hminghlu thung chu hlim tak zet a, Ka pa ka lawm e, tiin a khi vur vur. Dawhkan ka tih fel laiin ka nu in, Kuri, i pasal thuhnuai suh ka ti che a ni lawm ni? I pa in indang turin ti che u mah sela, keiin ka phal lo, Hminghlu a hrilh rawh, in indang dawn lo, a ti a. U Hminghlu-a a haw tlat hi ka hrethiam lo, a fapa ni sin. Pindan ka luh chuan nui sangin U Hminghlua lo phe vat vat a, min hmuh chuan, Kuri, vawiin atangin in luah tur ka lo zawng ang. Picnic spot awmna vengah i awm hreh lo ang tiraw? a ti a, a hlim bawk sia, a hlimna tihchhiat ka duh si lo. Min lo kuah, ka kut pahnih ka phar a. Hlim em emin min lo kuah thuai a, min fawp chawp chilh. U Hminghlu, thil pakhat ka sawi anga thinrim miah lo la. Sawi la, a tih chuan, In dang rih lo ila, kum khat emaw hnuah ngaihtuah tha tah dah ang, ka ti a, a hlimna zawng zawng a bo nghal vek, ka khawngaih letling. U Hminghlu, tun chauh ka thu min awih sak ta che. Ka nuin eng nge hrilh che? a ti a. Engmah min hrilh lo, in dan ka la duh rih lo. Ka nu leh pa bakah Zami te, Philip-a te, U Lawmsanga leh U Evelyn-i te nen pawh kan la innel hman hleinem. In dan hun a awm ve mai ang. Tun tut tutah ni loin hun dangah muang changin ngaihtuah ang. Min kuah nghet lutuk a, ka thaw thei chang chang. U Hminghluan, Ka nuin hrehawm taka awm tir che hi ka phal lo, ka duh hek lo. Hlim taka i awm theih nan ka thawk a, hlim taka awm turin ka duh che. Kuri, in dan duh mai rawh, a ti ngawih ngawih. Ka nuin a haw tlat hi tih reh sak ka duh. Chuvang chuan in dan ka duh rih lo. U Minghlu, nangmah hi lawm ka hlimna ber chu. Khawi hmunah pawh chengin khawsa mah ila, i awm chuan ka hlim. I awm lohna hmunah chuan ka awm duh lo. Ka bula i awm chhung chuan hrehawm ka ti ngai lo vang. Pachuaua ang mai lunglian lutuk, tiin a phun sup a. U Hminghlu chuan min pawmpui ta a. Varanda thleng ka thlah a, helmet a khum hmain min fawp. Hun nuam tak hman i lo tum dawn nia, min ti a, ka hmuh phak lo a tlan thlengin ka thlir. Inchhunga ka luh dawn chuan rilruin ka tawngtai a. Ka tan U Hminghlua ding fo va, a tana ka din a hun ve tawh. Nui lui sangin ka lut ta a, ka nuin, Insuk tur khawm la, khawl hmang loin sung che, a ti a. Ka pi dam lo kan bawkin ka pa chhuak a, ka nu nen kan inawm nileng. Inchhung ti fel lovin insuk tur min pe teuh va, khawl hman a phal bawk si lo, kut lawngin ka su tlauh tlauh. Thawmhnaw bal lo pui te khawm a, bedsheet te suk turin min pe. Nui sangin lawm takin ka hmachhawn zel a, thatna a hneh ka tum tlat a. Ka hlawhtling thei angem tih hre mah suh ila, ka bei fan fan a ni. Inkhawm dan a dang a, ka khawhar ti zual tu ni. Pathian zarah ka insiam rem ve zel a, ka tlangnel ṭan viau tawh. Remchan chuan U Hminghluan Pathian niin ka nu leh pa bulah min lenpui ṭhin bawk a. Min lenpui rawh tiin ka la dil ngai lo. Ka duhna hriain min tithlawn ngai meuh lo a nih hi. U Hminghlu chuan ka nu nen nitin kan inhmachhawn tih hria a, chumi vang chuan min duat hle ṭhin. Thinlung taka ka nuihna turin min ti hlim thin a, chhunah hah hle mah ila, zanah chuan chung ka hahna te theihnghilhin hun ka hmang thin. Ka pasal bulah ka hmang thin. Ka nuin min tir kualin min chhawr rim tawng hle mah se, sawi tawh angin U Hminghlu-a'n min duat theih em avangin rilru hah tih ang reng ka nei ngai lo. Street food tura min hruai chhuah a ching a, a chang chuan chhungkuain picnic spot-ah min hruai bawk. Chung chu ka tana tih vek a ni. Spot pawh a lun thei hle a, zan lama hmang duh an awmin UPC te hoin an riah chilh mai zel. U Hminghlu an a ring a, kei pawhin ka ring. Sawi hmaih theih loh. Spot kan hawn atangin honeymoon hmang duh kan la tla cham lo va, U Hminghlu an a ngaihtuah chhuak fuh tak tak a ni. Ka nu nen a dan pangaiin kan inawm a, mahse, ka dawh theihna in min liam san ta niang ka inhnialpui tawh. Naute chungchang a sawi vang a ni pakhat. Eirawng ka bawl a, ka nu in, In innei atangin kum a lian mai dawn, nau pai tawh ta che u. Dan thianghlima inneih man a awm nang. Hminghlu a nge nangmah ah harsatna awm tih hre turin doctor te rawn ula, nau pai vat tur. I ching a nih loh chuan nau pai tawh tur i ni. I pasal nen hian in ching dun a ni lo maw? Hmuhsitna rawng kai nena tih chuan ka ngawi thei tawh lo. A fapa ngei a hmusit tlat hi ka hrethiam lo a ni. Ka nu, Pathianin hun a tihah nau kan pai mai dawn alawm. U Hminghlu nen kan ching dun lo. Khatiangin i fapa chungchang sawi suh, ka ti a, dam takin a nia ka sawi. Ka nu thinurna chawk tho tu ah chang tho. Min chhang ngam tur i ni lo. Ka fapa thu hla ah min zilh reng reng suh. A chungah thu ka nei ber. Ka duh duhin ka ti nga, nanga min zilh ka ngai lo, a ti lang lang. Nu, i ngaikawi a nih kha. U Lawmsanga i en ang hian U Hminglua en ve turin ka duh mai chauh che ni. I fapa nia, hmusit takin tawngkhum lo la, enkawltu tur che nih hi, ka tih chuan a ter at. Pasala nu te zahna nei lo mihring. Min zilh ngam tur khawpin Lalhminghlua'n engtin nge ka chungchang a sawi kual? Chu mihring chhawih lutuk mai chu. Min ti mual pho reng zawng a nih hi, chim awm lutuk. A pu bulah dah ma lek ila tun min la dampui tur Lalhminghlu a vang vek a ti khar khar a. U Hminghlua huat em em chhan ka hre ta. A unaupa a thah sak emaw a ti nih hi. Savawmin a sehhlum ti na na. Nu, i fapa i ring tlat zawk tur a ni sin. Midang aiin i fapa hi i pun tur leh enkawltu tur che nih hi. A thusawi ring lo tur khawpin U Hminghlu hian eng thil sual mah ti lo, ka ti a, ka thin a rim lutuk a, sawi teuh ka tum nen ka sawi thei lo. Ka nu in, Zahna tla cham lutuk, i nu leh pain engin zirtir thin che? Ka fapa thuhnuaiin chhuahpui tum tih ka hre vek. In dan te kha i ir awm chhuak a ni tih ka hria nia. Min bum thei mai mai lovang. Nupui te thu thu a awm turin ka fapa ka zirtir lo. Thu tha ka hri le te min ti khang lang suh. I hriawm hian Lalhminghluah a hriawm tih ka hria. Phun phun lo khan awm ve mai mai rawh a tih leh chuan ka inthununna bang a chim tawh. Ka nu, i hresual a nih chu. Kei min tih hriawm hian U Hminghluah a hriawm pha lo. A hriawmna chu nangmah hi i ni. A nu in i hmusitin i en hrang tlat a, hmuh theih khawpin i diriam a nih hi. U Hminghlua hi ka thuhnuaiah ka dah lova, in dan chungchang pawh ka fuih lo. Nangma lak atanga awm hran a duh vangin in dan a duh ni. A chhan pawh i hmusitin i en hrang tlat alawm. I fapa nih hi engvanga eng hrang tlat ngei ni? Ka khur bap bap. Tawng thei lutuk, min hnial zet zet suh. Ka fapa pawh ni se duh leh ka hmusit ang. A suahsual avanga ka nuṭapa ka chan hi tun thleng hian ka tuar thiam lo. Ka pheikhawk i bun hunah i hre ve mai ang, mo leh nghal. Rethei chhungkua atanga lo chhuak mai mai. Kan ina i awm thei ringawt hi lawm la, thu awih takin ngawi reng rawh, ka nuin a ti a, ngawih reng ka tum bik lo. U Hminghlu an a that tih chiang takin tumah in kan hre lo va. Lo that ta ang sela, a chhan a awm ngei ngei ang. Ka nu, U Hminghlu an a chhan leh vang awm lovin engmah ti ngai lo tih ka hre chiang ve nia. A nu hnen atanga hmangaihna leh duhsakna ka ti hman chauh ka nu chuan i va han tawng thei tak tiin min beng chawrh. Min ben avangin ka thin a rim lo. U Hminghluah a hmuh sit em avangin ka thinrimna kiang thei lo zawk. Ka nu, i fapa nupui ka ni a. Ka thuhnuai duh lo hle chungin nu berin i hmusitin i en hrang a. Chuvang chuan zan in atang hian i duh loh ang takin i fapa, ka pasal hi ka thuhnuai a dah ka tum ang a. He in leh i lak atangin ka chhuahpui bawk ang. Nupui thu awiah ka siam dawn a ni. A nu pawhin i hmuhsit chuan engvangin nge ka hmuhsit loh bik ang? Lo ngai reng mah rawh. I lakah hian ka hel tir dawn. I tihhrehawm ka phal lo. Chap chungin ka ti khar khar a, Ka insum duh bik lo. Ka rin loh takin ka nu tap chhuak hawk a, min rawn kuah. Ka hnung a beng hlak hlak a, mak ka ti em avangin ka tap lai ka tawp chawp. Min ṭah khum a, Kuri ka lawm e a tih chuan engtia han chhan tur nge ka hre lo. A awmzia lah ka hre bawk si lo. Hminghlu chungah eng pawh thleng se i vuan tlat ang tih min tiam rawh a tih chuan hlauhthawnna in min man leh tawh. U Hminghlu chungah hian thleng a awm em maw ni? Mittui a rawn luang chhuak leh a. Ka nu, U Hminghlu chungah thil tha lo thleng a awm em ni? ka tih chuan ka nu in Ka hre lo, engmah phei chu thleng lo, a ti bawk si, ka nu chuan. Kuri, Hminghluah hi ka hmusitin ka en hrang reng reng tawh lo. A tuar nasa tih ka hria a, kan nufa inkar suihzawm leh ka tum a ni. Chumi kawngah chuan min tanpui turin ka duh che. Kuri, Hminghluah hi i vuan tlat ang tih min tiam rawh, a ti leh sep sep. Ka intiam e, engpawh thleng se ka vuan tlat ang, ka ti a, ka ṭa chhuak tawh lutuk. Hrehawm takin ka awm tir che a min ngaidam dawn nia. In duh chuan in indang thei, zan inah i pa ka lo sawi pui ang, ka nu chuan a ti leh a, ka ṭap a la bang mawlh lo. U Hminghlua, a ngaih theih zia min hrilh seuh seuh. A ṭap nasa lutuk chu a mit a bui luk a, vurin kan dep ringawt. Ka pa leng lo hawngin, Engtizia ngei mit chu? a ti a, ka nu in, Phur tha ka kai, a ti thung. Phur tha ka kai lo tih ka hriat avangin ka nui a za ang reng. Chhungril a nui ver ver chungin eirawng ka bawl a, ka nu pawhin min haw bik lo tih ka hriat thar avangin lung a chhe thar. U Hminghlu an call in a lo haw tlai dawn tih min hrilh a, ka chhungte chaw ei tirin U Hminghlu a nghakin ka ei ve lo thung. Ui Flynn-in, Thleng ka lo silang hmun lo phiat rawh, a ti a, Zami leh Philip-a ten thei ei tur an buatsaih a. Hmun ka phiah zawhah dawhkan te ka hruk fai hnuin veranda a thutthlengah ka thu a, phone gallery-ah kan inneih thlalak ka enkual. Album lian zet pahnih kan nei bawk a, U Hminghlu nena kan inneih thlalak hlirin a khat. Kan inngaihzawn laiin thlalak dunna pakhat mah kan nei lo va, inneih hnuah erawh duh aiin kan ngah. U, ka nuin lo lut rawh ti che, tiin zamin min lo ko a. I u lo thleng ṭepin ka ring, ka lo nghak leh rih ang, ka ti a, Zami pawhin min luhsan ve mai. Ka nu insiam fel hnua kum tam hnuah rin loh deuhin Zami an pai ta sia. Chhungkaw duat rawn a hlawh reng bawk. U Hminghlu a na duat bikin ka hria. Daruk leh chan ve ri tawh a, U Hminghluah lo haw thei lo. U Pisia ka call a min chhang theih bawk si lo. U Hminghlu bulah a awmin ka ring a, an buai a ni mai thei. Beidawn nan tiin U Hminghluah ka call a, mipa pakhatin, Hello, tunge ni? a tih chuan, Phone neitu nupui ka nia tunge le? ka tih let a, ka thin a phu dup dup mai. Phone neitu hi kawngah tluhin a kaih a, damdawi in hnai berah kan kalpui a, a phone lock screen kan hawng thei si lo, kan mang ang hman viau a ni. Lo kal vat rawh, min ti a. Damdawi in hming min hrilh a, inchhungah tlan lutin, Ka nu, damdawiinah u Hminghluah a awm, a kaih a, tap teuh chungin ka ti a. Ka chi ai lutuk chu thawk ka la phawt, U Lawmsanga bulah, Ka u, kal nghal ang, ka ti a, car a la chhuak a, U Evelyn-in min zui. Rilru tawngtaina ka nei mawlh mawlh. A duh emaw duh lo emaw psychiatrist bulah ka hruai khawp ang. Damdawi in kan thleng a, a hmel ka hmu chiah chu U Hminghlua hauhna tur ka ngaihtuah zawng zawng a bo vek. Aa phual hian a lo mu ngil at a, ka zuk kuah thlawp. U Hminghlu, ka ti thei hram. Kuri, a tih chuan ka hawi chhuak a, a lu an tuam a. Bike ni lo car keng se a nunna in a tuar thui zawk dawn a lo ni. Kuri, ka dam, nui se in a ti a, kuahin ka ṭah khum leh ringawt. A bike chu chhe em em lo mah se khalh thei a nih loh vangin damdawi in thlanga parking lot rem laiah U Lawmsanga'n a hung a. Nurse ten ṭha taka in entir turin min chah hlawm. Car hnung seat ah U Hminghlu nen kan thu dun a, ka darah bei. A chhe ber thlengin ka ngaihtuah hman a, min thihsan a nih chuan ka zui duh nghalin ka ring. Ka mittui a tla reng a U Hminghlua'n, Kuri ka dam hi thawp supin a ti leh thin a, nghet takin ka kut a chelh a. Ka tha khur tih pawh hria, chumi vang chuan a chul a, chawiin a fawp leh thin. In kan thleng a chaw ei lam a lang lo, pindanah chhohpuiin ka mut tir a, ka pa in. Engtin nge i tluk theih? Bike te chu i khalh thiam em kha, i rui chu ni lo tiraw? a ti a, ka chah nuih hak hak, nui a za. U Hminghluan, Ka lu nat em avangin kawng sira din ka tum a, a thleng thut mai, a ti a, ka nu in, Mu hahdam la, chaw ei turin Kuri nen in lo chhuk dawn nia, a nghah che vangin chaw la ei lo, a ti a, min chhuahsan dial. Ka kut a rawn vuan a, Kuri, ka ti hlau che tiraw? Inthiam lo taka tih chuan, Min thihsan a nih chuan ka zui nghal ang che, aw tial ruaiin ka ti a. Keimah zawk chuan ka kuah thlawp a, min pawm vawng vawng. U Hminghlu, min thihsan a nih chuan ka zui nghal ang che, ka ti leh sep. Min zui nghal ang maw? a tih chuan ka bu nghat nghat. Min zui nghal a nih chuan tui nge kan fate enkawl ang? A pi leh pun awm alawm, tiin ka chhang fel at a, a nui nghawr chuan min fan a, hah a dam em em mai bawk si. Kuri, chu ei turin chhuk ang, a ti hlawlh a, amah zawk chuan min kai, min buaipui hlauh thung. U Evelyn-in chu ei min siam sak a tum chuan U Hminghlua'n, Kan lo insiam ang, tiin a dang a, chaw ka ei thei lo. U Hminghlua chu ei ka thlir a, U Hminghlu lah chuan chaw min barh, a nui suk suk. A dam tha ber zawk hi ka nui thei lo. Ka hmangaih em avang hian ka khawngaih a ni. U Hminghlua che vek a ka ding thei thlawt lo. Ka tha khur a reh hlei thei lo. Kuri bawnghnute ka chhuan ang che, min lo nghak lawk rawh aw, a ti a, chhan pawh ka chhang thei lo. Chap chungin a che ka thlir a, ka thaw cham dawnin ka hria. Muangchang thei ang berin thaw ka la a, ka khaw hmuh te fiah lo. Ka lu hai muai muai a, ka chah nasat vang a nih ka ring. Lu ka thing deuh nawk a, ka harh thei lo. Dawhkanah ka inbang liam tih chauh ka hre tawh. Ka harh chuan khumah ka lo mu a, ka bulah U Hminghlu-a mu. Kan pindan a nih vangin ka thaw huai a. U Hminghlu, phun sep a ka koh chuan rang takin a harh a. Kuri, i lo harh a, mamawi nei em? Engtin nge ka awm? ka tih chuan i mu thlu a ti sup a, min nuih vel. Dar engzat nge a? ti lehin khawvar lam a ti a muang changin ka thu a, a thu ve thuai. Nufa kan ang zawk alawm le. U Minghlu, thil pakhat ka ngen chengah min tihhlawhtlin sak hram rawh aw. Ti hlawhtling ngei ang min han hrilh la, a ti a. A thin a rim a nih pawhin lawm takin ka tuar mai ang. Psychiatrist panpui ngei a ngai, dam tha taka awm hi ka duh ber. Vawiin hun insiam la psychiatrist pan ang. Mak ti takin min thlek a, a duh loh zia, a hmelah chhiar theih khawpin a fiah. U Hminghlu, ka tan, ka tan chauh. Ka kalpui ang che, khawngaihin duh hram rawh. Nimin thil thleng ang kha i chunga tla leh turin ka duh lo, ka ti seuh seuh. A biang dawmin ka fawp a, ka tlawn tih a hrethiam ni maithei, hun lo taka chan ka duh lo. U Hminghlu chuan min kuah a, ka biang tuaiin, Kan kal ang, a ti sup. Ka lawm em avang hian thaw chham mai dawnin ka hria. Chawbel ka chhuang fel deuh chauh tiin ka nu lo tho va. Kuri engei an? Min ngaihtuahna hmel hmuh chu nuam kher mai. Pathian zarah ka tha tawh lutuk. Ka nu vawiin chu inah ka awm hman lo ang. In entir tura u hming hlua hruai ka duh a, i phal angem? Phal lutuk e, nang pawh in entir nghal dawn nia. I dang bel a nia. Vitamin tha ber ber in chawh tir rawh. Civil-a em ni? a tih ka nuin a tih chuan. Civil-a aniang. U Hminghlu an dam that a mamawh ber a, a dam that chuan kei pawh ka dam, ka ti a. Ka nu chuan mittui tling kiau chungin min nuih seih. A kalsawn a, an pindan a lut ta daih a, ka ti tap ringawt alawm. Chaw ei laiin ka pa in, Kuri, Hminghlu a lu tuamna va phelh tir ta che u, a inti thei hnai riau, a ti a, U Lawmsanga'n, A lal lukhum pek kirin a awm a nih hi, a ti ve a, ka hrethiam mai a. Zami nui kur kur kan nuihpui a, U Lawmsanga bawkin, Dawr kal pahin ka thlah dawn che u nia, a ti a, U Hminghlua'n, Bike lam pahin rickshaw in kan kal mai ang, a ti thung. Damdawi in kal turin kan insiam a, ka no nghulh mai hian ka hria. U Hminghluah an lo admit daih ang tih te ka hlau va, ngaihtuahna tha lo a lo thleng zut zut. Khuma thu in thawk ka la phawt a, U Hminghlua'n min hmuh chuan min pan thuai. Hlau lo la, i bulah ka awm reng a nia. U Hminghlu, nau ka pai har i ti em? ka tih chuan min thlek vung vung a. Nau i pai hma lutuk chuan min ringhlel palh ang. Piang tur i pa kan dam fel phawt ange a ti a, min fawp zeuh a. Piang tur i nu hi nui ve se la a tih chuan ka nuih ve sei. Chhunzawm leh tur.